Good morning everyone! Hei vawiin Sunday a nia, khua hi rinai takin a rawn tha a, tunah chhun ah dar 12 leh umm a chanve vel nia ih khutah kan veng park an siam tha a ni awm a, hei kan pa hna bang in a rawn hmu a chu chu zuk kal chhin kan tum a children's park a nia pawih te hi kan han siam vel a. A bip te kan thlak a. Jacket thar a ha dawn a, hei hnute hna tha duh si lo a, tlei em ang chu maw? Umm in pawh hei kan la ti fel lo, ni that khaw that lai kan nang lo ang tih kan hlau sia, khua te hi a rawn dur leh thut thut zel a tiraw, ni sat lai hianin chhuah vat vat kan duh sia, weekend lo hi chu. Chhungkua chhuahna hun kan nei tawh si lo tiraw Bawitte. Umm jacket kha lum tha em? Aw kuku. Khutah children's park ah kan leng dawn nia. Ha khawi khawi khawi. Echin ka nui zara thlak a mai he ti hianin a lo inkhu a maw chuan tih ngaihna hre lo lutuk a lo che lo che eng nge mawni chu leh ka tia ka vel lo inkhu chu niin tiraw. Thing hi hre lo thei lutuk a. E rubbish pawh saw keng chhuak nghal ang a. Oi jacket chu va nin hmel ve. A lo pawt chhuak a, a lo hma thei a ni. A khat um um tawp a a thu hi a mawng hi an han tawlh hrut hrut a maw ah Puite a puffy a mahse windproof a nia hria thli thawt takin a tha bawk sia. Lei hi chhuah lui lui a hetah mai te te a lei chhuah zeuh zeuh a tiraw awii a nui hi ti za bang lo nu umm in ready tam vaitei pawh chak ang aw. Khi chu tha tho a nih hi tiraw ni sa uar mahse. Bye bye eh i va phur ve a lian chat Baby khawi lamah nge eh tlai lawk sawn hi zawng hi kan inṭan van hnai em em tiraw. Veng tinah hian local park hi a awm zel a, heng te hi local authority in an enkawl thin a, kan hriatthiam dan chuan village council te pawh a niang chu. UK chu tax pe ram kan nih vangin hetiang ang enkawlna tur te hi tax atangin an cut mai thin a, sorkar ina a budget piah lamah chuan. E hei chu kinah ei trellis hi an siam tha tawp babe heti a nalh dawn lutuk nakinah parvul hunah maw he park hi. A thlang lawkah teh khuanin khu ah pond te reuh te khu a awm a cute reuh lutuk khawtlaiah khuan varak te an awm a ah sava te varak te hi an humhalh tha lutuk a enge ramsa hrim hrim a hi ah tin ah. Hetiang anga ih lo tla Ih zalen taka an lo tla pawh hi a tam a tam zawkah hi chuanin ih duh duh eng nge chaw pek te hi an phal lo a anmahni tan a hre lo tur te ah kan lo pek palh takin khami ven nan khanin ih sign te hi a awm thin a sign a awm loh naah hei do not feed tih sign a awm loh naah hi chuanin a then hianin eng nge anmahni ei duh zawng awm chhang thawp hlui te an rawn keng ve thin tho a. Heng public park te hi chu mi tu pawhin a an hman theih maw eh luh man awm lo a free vek a ni a tiang ah hianin khua a nawm deuh hi chuanin chhungkua ten kan leng huai huai thin a leh UK chu pawn lampanga inkawm hlim nuam tih mi an nia inchhungah hianin an inlen pawh vak lo a chuvang chuan ania hetiang ang pawn thengthaw nuam te hi eng nge a hlu leh zual tawp ih kan intlawh pawh vak loh avang hianin thenawm te nen aww tlai hian kal chhin ang aw aww lian lutuk khawp. Aww i va mawi ve. Sawt lamah sawn kal chhin ang u aw. Hetlai ah naupang infiamna taka hi nia va en kan chak a kha chu eh eng nge kan ka rai laia ih raipuar len tawh hnu insawn kan nih vang khanin leh covid ah nasat lai tak a nih vang khanin ih eng nge khawiah mah hian kan chhuat tha ngam lo a kan venga park leh hmun dang nuam tak tak pawh hi tlawh loh kan la nei nual a tunah hianin hei kan han chhungkuahin kan fan rualin min lo fanpui ve a ni mai. Tin Emai pawh hi a tlei a, ih naupang awri te hi hrethiam ve aniang hei a lo ṭe ve teng tung a, mahse pawm chhuah kha chu a rem chiah lo a, amah in la thu tung theih bawk si lo maw thiang kan nawr kual a, mahse nui vur vur a khu hlim lutuk hmuhnawm tawp nu leh pa tan chuan. Naupang hi an humhalh tha em em a, ih eng nge tianga playground a an kal kalpuitu nei loh hianin ih an len tir ringawt ngai lo a, khawiah mah hianin mahni ah enthla tu tur maw supervise tu tur hi an nu leh pa ten an lo hman lo anih pawn ih child minder te an tih an mahni awm tu tur hianin an kalpui thin a. Park bul lawkah hian children center hi a lo awm reng mai a, heng te pawh hi la thli thlai tur a ni. Chak zawng te lo nih takin UK ah hi chuanin an school naupang school an kal tir dan system hi a dang deuh hlek a, duh an thlatna lai hmun hi mahni Borough chhung maw an county chhunga ih school awmah khanin an kal tir mai thin a, an it zawng a nih vang khan veng dang daihah te khanin an kal tir kha eng nge a rem lo a, tin private school te an afford a ih an tlin a nih chuan fito tak tak chawi kha chuanin ih hmun dangah kha chuan a dah thei tho mahse mi tlangpui hianin mahni veng chhungah school an kal tir thin a, hei vang hianin ih fate kan nei a nih chuanin kan inluahna tur hmun te kan uluk thin a, inlei Tur te pawn a ni tho, an fate school luhna tur maw school tha awm em tih hi chu factor lian ber a ni a ni tlangpui an hnathawhna nen. Inluah tur kan zawn lai pawh khanin school tha te, nursery tha te awm em tih kha chu keini pawn kan thlir thlai nasa a. Vanei thlak takin kan inluahna veng fel tham hi outstanding an tih maw khatiang ang school kha a lo tam lutuk a, Catholic school te leh duhthlan tur kha a tam a, chuvang chuan hetlai venga kan la awm rei dawn a nih phei chuanin a tangkai dawn viauin ka hria. Han par tam se nalh dawn lutuk H O P E aw umm that's beautiful ui hydrangea saw a lian a han nalh an phun deuh tan chauh nih dawn hi tiraw tam zawk hi chu e hope garden a nih hi hope din dah na chhan chu. Nikinah garden kan neih kan neih ve hunah chuan tiang hi nei ka ti hei h eng lo atan hian maw a bung duh sia engteh pollination tan a tha ania eng lo ho hian an duh khawp khuai ho chuan double decker bus khi bus chhawng London bus lar tak a ni hi double decker hi a chunga chuan khi chu view a tha thei tawp. Aww dawi dawi nuam i ti em kan kal leh dawn nia aw a papa chawlh leh hunah bye. A la hma tho sia bawihte hi a la tlei a nuam a til tuk a chu chu kan in bul hnaia charity shop ah hianin kan va leng leh ila tiraw thil hi nei tha thei tawp a maw mahse awm fuh leh fuh loh lai hi a awm ve a an inhawng in ka hria vawiin hi kan va en chhin ange su rider ania bungrua neih that leh that loh kar hi hla ve lutuk a furniture hi nei tha thei lutuk. Sofa thar hi to thei lutuk a maw a tha phei chu heng te hi a set hianin ahh 200 pound in lei thei a hei hi 25 pound. Tea shop a han kal hi chuanin a man te hi a lo to loh thin avang hian mamawh ni lo hi awh hi a awl lutuk a, hemi sofa te hi nalh reuh ka tia thut a nuam bawk sia, la thar tawp a maw kan han thu vel chhin a, enge mahni mamawh loh hi kan inhawn leh tul zel chang phei chuan. Kan lenkualna vela kan titi velah khan i hriat bel duh zawng te in nei nih chuan comment lamah te khanin min zawh te kha in lo hre nge titi te hi nuam kan tia maw pawn lamah thian thei kan kawm tam hman bawk si lo a. UK ah hian charity shop hi an ngaihlu hle a, heng dawr te hian tanpui an nei an nei hrang theuh a, entir nan Cancer Research Centre te ah tuna kan lenna hi Sue Ryder a nia. Hemi te pawh hianin thluak lama harsatna tawk hei neurological problem kan tih medical tawng tak chuan hetiang ang te lusun hlim tanpui hna te an thawk bawk a. Hemi vang hianin mi ina thil an pek khawm pawh hi hralh tlak loh khawpa hlui leh chhia hi a awm ngai lo a ni. Charity dawr thawk te hi regular staff piah lamah volunteer te an awm ve reng a, volunteer hi an mamawh thei lutuk a, a thenah phei chuanin a mi ina donation an rawn pek te kha lo thliar te a ngai thin a, khatiang ang hna thawk tur bik khanin hetiang volunteer te hi an hmang tangkai thei khawp mai. Hriat ve mai mai tan chuan heng charity work te hi hnazawn kawngah thleng hianin an lo dah pawimawh khawp a, mahni tan chauha nung ni lova midangte chanpui thin chu hna latute, employer te pawh khan thawhpui an lo chak thin a ni mahna. City kan kal lai pawh hianin student leader te khatiang khanin in volunteer duh chu hming pekna tur te an rawn siam thin a, hetiang te in organize fel thei em em a, khatianga kan in volunteer a kan kal anih chuanin kan a ni tawpah hianin certificate te min pe thlap thin a, khang kha hna zawnna C_V ah te kan thil tel ve thin. Kei pawh kha university kan kal laiin tum thum vel hi ka in volunteer ve a, pakhat ka la hriat reng chu tar ho dancing class ang ah hianin kan in volunteer a, kum upa tawh hei pension pension tawh vek an ni ta maw kum sawmruk chung lampang ho kha tianin concert kha an nei a, khatah khanin hei wheelchair hmang te ih mahnia ih in chingfel thei tawh lo ho kha kan va buaipui a, an hawt thei ropui sia tikhan stage ah lawn thei kha chu stage ah te khan an han lam a, tianin item hrang hrang kha an nei a, kha khati khanin pui ngai apiang kha kan pui thin a maw, a then te chu eng nge an wheelchair te nawr pui an ngai a, hun hlimawm tak tak memories kha kei pawn ka nei ve nual a. Aw a charity dawr chhunga thil awm te hi han review leh zuai ila ih mattress te hi a bikin hetiang an zawrh hi a thar hi a ni deuh tlangpui a ka hmuh tawh chin hi chu chhan chu enge mattress luiah te chuanin a lo hygienic lo a mi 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 in an lei duh lo thin a tin hetiang ang umm cabinet te hi tha thei lutuk a a thar hi to thin a sawi leh sawi hnu bakah ih Sue Ryder bik phei hi chuanin delivery hi ah delivery service a hi an nei a. Pound 20 nge 25 chawiin ih inah an rawn deliver leh thlap thin a, hei a a then lai a tira kan rawn tih langah pawh khanin sold tih intar kha chu mi ina an lei a nia eh tikhanin anmahni driver te hman hun nia an va deliver mai dawn a, awlsam khawp mai. Hetlai ho hi naupang section a nia. Naupang thil hi chu an ngah lo a, naupang thil bik hrim hrim charity shop te pawh hi awm ve leh a UK ah hianin heng te pawh hi kan la dam a nih chuanin kan la kal tur ah ngai ila. Hetlam pang hi chu thawmhnaw te pheikhawk bag tih vel accessories ho an dah khawm na ania lehkhabu leh eng nge cd players tih vel te pawh an awm thin a mahse hetlam pang hi chu kan en vak lo a thawmhnaw hlui hi kan lei lo ti mai ang ah en neuh neuh hi ngai thin a kan peih lem lo a mahse a duh tan chuanin tlawm deuh deuhin khitiang te a tlangpui thuin pound hnih te maw pound nga tih vel ten pheikhawk te pawh hi tha deuh deuh hi mahni bun tawk a awm chuanin lei tur hi a awm thin a a tir UK kan chhuk tir hi chuanin kan broke thei khawp a charity shop hi Nuam hi kan ti tawp tuna pawh nuam ka la ti tho a, amaherawh chu khatih hun lai kha chuanin leh ve leh chhawngin a a thar lei te kha pawisa kha ui awm thei India pawisa hian kan han eh chhut phei hi chuanin hei nge pound nga han tih te pawh India pawisa kan han chhut te lo to duai thin a, khavang khanin charity shop a kal a thil tha deuh deuh va hmuh fuh hi kan chak thin a ni. Aw kan veng train train station lamah hian han peng leh zuai ila hei kan haw dawn tawh a sawmi train track a saw ih a over bridge a saw ni kum kan insawn kha chuanin an la lai mup mup a marawh chu changtlung deuhin tisawnin an ah an lo din tawh a disability ah rails te a awm vek a ih hei hi eng nge pianphung rual ban lo te pawh ina awlsam taka an luh chhuah zung zung theih na ania sawtlaia ih pa pakhat khalh pawh saw disability scooter ania ke zeng te pawh an duh duh na hmunah ti hian an leng thei a. Mahni rama awm ve tan hianin a it awm thei khawp mai. Hemi station atang hianin ka hna ka kal thin a, Central London direct ka la awm avangin darkar chanve velah ka hna thawhna hmun hi ka thleng thei a. Hei vang hian ania kan ven Feltham hi kan duh na em em, bus leh train service hi a tha lutuk a, enge mahni motor nei lo tan phei chuanin malsawmna a ni ringawt. Vawiin kan chhuak chu nuam kan ti tlang hle mai kai tluanin chhungkaw in kan chhuak thei lo a weekend hi chu kan enjoy thei nia turu nuam i ti em ka thil te lo sawi ve thin se tia maw sawi duh te i nei em hei lo tih lan ka tum pawh hian maw khan awm tut tut zel a. Baihte haw tawh ang u aw. Kan lenpui rei lutuk a tlemin a ning tan deuh tawh a ku rilṭam tawh aniang tiraw kan hawng a kan va dawn nia aw. Umm haw dawn tih hriai va hlim ve a hihihi. Kha zawng kha vawiin a kan rawn vlog theih te chu ni mai se in lo enjoy kan beisei a chuanin kan video lo en thin te lo la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ula chuan umm in za vaiin in lo him dam vek dawn nia bye bye ule.